Tin mi hlawi lo bung sari na agra zo hlim de wala nia zan kha chu te na ra chu cocktail party na kal tumin a thut na hnung lama tang hian mei che o hian Mr Kingsley I chanchin ka lo hre ve nuala sin aron tia nula mel thatak mu in bei seya a hnung lama han hoi chuan a mel a bei don na chu ti lan lo sham tumin aron betu nula satlia ve mai ne lang chu han ena chu nula chu nula na ran mai ani lo na chu amit meng fia poram mai le anui mel hlim sang ver ther mel lek lek chau chu ani tenara mei che mel tha le nal lom ta reng reng chuan chu nula a chuan beina tur nei lo thil thalo lampang an em lawang chu tia a chan lai ngei po chuan a hnar dan tur ngai to a chu nu chuan polin ku parikania ka thian te chuan paula ti in min ko mai in college kal lai khan ka u naw nu jini nen voi kha chu in len dun to kha a chil che ani bere atia tenara chuan hria chhuat tu min ngai to a jini toila mem ni kha nge sanglam hanglam nge ngolam kha o a hre chuak zo lo nula lo kop hnem to lu tu kha a tu ber kha nge ni don ta jini kha chuan nei hial che po poe ti lo sin mole chu zong thil sot lo tu lo ni chu in nei lampang chung chang kher chu anula kop te soipui du ngai lo tenara chuan ilai zon nu kha atha in a fel ka ti khopa sin ma se kan in min lo em mai po a ti in aris ve to pa paula chuan tenara chu deu mel zeta melin ikai ang thon mai dot phwa chop soi to te su hriat poi hriat chhuat thei nek lo kha alo ti maka tenara chu a hril hai let linga engpo ni se ka atoke a fel vek to e anin nei na karon chim zo chi ani tenara chu a thota huaya chuta o animo jini chuan pasala nei to amo o ni e ti in paula chu han ngoya chuta ma se ke chuan kala nei lo naktuk zana zan re kil do nang miang tenara chuan chu nula chu han en chiang le dewa adu thu sam chi alo ma se ataksa chu anal hmelin han chul vel po anom hmel phian in ringa baka nula si ni ve tak ani nge ya be se bok paula chuan tenara chu alo en renga keman ei man chu katum vekang atia tenara chu anui hoka keman chung ta chu kalo ngai to zokang khowela ei theiber te ni ngot lo chuan min chin chi ala tenara chuan amita tak enin zoi sapian katumalom atia atok tlaya chuan restaurant pakhata chuan zanria chuan kil dun tange nge a paula chu sil korvar om langzau tak chi ha in phekhok sanga buna tenara chuan paula ron pen lu hai a hmu chuan a hmu ma sak ber tum ai khan nal le du am tariau hian a hria a dik tak chuan khoilai ram lal fanu emoni oma moi ani chibai itan tlai hlim om ka du saka che paulai chuan tenara ban chu chelin nangpo le alo ti sapa a o le a chet mang zaizia chuan mani in ring tok tak le nuza om tak ni mai o min langa thutna an lo dun hnu chuan paula chuan le isoi to nang miang don lom ni u naw nu kalo nei reng hleinem ti atangin bulkan tanange atia tenara chuan angai na hriat lo hmel zeta en ha in ma se min hril dan khan paula chu anui saka imi chan le dan tur hriat ka chak wang mai ani kha tenar ka thian te atangin I chanchin hi khalo hre ve nuala ti chuan ri ru in kalo ve ve ta hle cha me chian ni patlam chung chang em ni an lo hril thinang tunge a chanchin lo hril thin mi tam takalo chutia angai to buai lai tak chuan paula chuan mi ngai dan tur siam fel mai su imi pasiam hreilam chung chang ka soi don lo iri ru lam pangani ka soi tum zok chu atia tenara ri ru chu alo hre ni mai na lang ti chuan i kariru put mang chu ilo ngai ven em a thil dang tam tak ba ka paula chuan mei nei mel zet thian alo changa ariru chuan alo rin lok ang nge in alo al sam do ne ti in tenara chuan paula chu a hnai sawa akut chuwan sakin mi hip theina riau nei ti in aban chu achul sakvel ta a idang lambik ngoi tun zan chu kon hlim om tak kan man dun ngei ka be sei atia paula chu anui saka ichak viau to elo du tak chu tong kam chuan tenara chu ati hril hai let ling zoka
nula frang ve tak ani don hi atiril ruwa tenara chu lo bung mata englai po in mole meltra ti in a changa paula chu anui saka tha chu ti ani le ile ka budum te kharon phor chuak la chu to tang chuan zan in ai ria na tur chu kan zong don ya alo ti tadaya tenara chu thumar zota meichia te chu adu ang angin a lo bol zan to thina tuma in hetiang hian an la nui so ngai lo paula chu en rana enge isoyom zia chu thinrim mel tak hian a zota paula chuan isu khlek lam hoi zong hi ka herrem don mole boya thu le hlangai sia jin lu to ka wanga nin om lamakal an ti hi om zia se ngaiem tenara thin ur lu tuk chu a mai sen tron trona ka su khlek na lam nia eng tia ngai ngei ni ati chang faka paula chuan tenara mit taka chuan en sia in mathu se la ngai tua chua po ani mana ka hne na I thu soi tur reng reng chu mei sadang I lo kom to thin hne na I soi ngai lo chau ani tur ani atia tenara chuan paula chu en reng ringota chan let po tum lo tu phiang sen nge he nu hian bia in shiat high school no pangmo a thin to lu tuk chu a in hum sek vak ringota ngoi takro ila shadon chiang khop mai ti in ari ruin in tiam sau sawa tenara chu a office a chuan thu in a in ngai to a ama zana paulai ne na an hun man kha thei hil haratia alaka chet ngei om dan le anui so dan te kha angai to chian po le a thin rim na so sang ting maya voi khat chi a mole a phu tok sem na pek ngei chu thai na sia a tenara chuan ni thum ang ha nu chuan ava phone a meltra tu ngei ni tenara chuan biak phung chu da bur mai han tum zeta mi pa engzat fakawin nge khatiang min kan ko ve makatiril ru hle a ma se da bur talem lo chuan tenar kings lia kania odam takhian ati thei shama oho nangi ni mo idam mo paulai ochua ka tang chuan a vei vak mel lo hle a kati suala ni lova phone malek tur hi ania ti in tenara choi in ngai to a chuta engtik ni ai mo zanria kil dun leila ka ti dewa ma se I boy mel e mai chu wangin theihil tenara na soizo ma chuan tun zan hian o niang paulai chuan a ron ti ol sam eta tenara chu bara khai le ta chu ui pui nu zet chu a in chhir vong vong na tur thil kala zir tir don ani ti in tenara chu aril ruina in tiam le ta sau sawa dar karlin huwa chuan Lexington Avenue a Friends Restaurant lian lo te a hian tenara chu paula ku pari ep chi a chuan dokan kielin a thua paulai mel mu ve le a aril ro him ruk zia sia chua chuan makatia paula tho tham that zia le a harwan zia kha aril ruina che chuak le a ingai om hle mai meltha tenara chuan atia paula chu anui deuh saya o anang deuh mi hip theina riawi nei idang lambik ngoi ngoi ti in na lo changa atong kam lo man to ang chia paula in ron mang ve le kher chu anui so na ni in tenara chuan anga ya shep tak chuan chu zan chu a ma mi ang chia thoka ani mel zandang anula kom te chu ni sela han ti ti na vela po ama in ma shwain adulam hoi zong zong na kai shwai tur hi ania le ma se paulai bola chuan eng ruai ang theilo paulai chu aril ro chakin a fing em ema han ti ti na vela po tenara chuan a khan lo tenara mei chalo kom thin te chu atlang puin an mel tha in an in phal zawa an ol sam ma zo ka ni bere ma se paulai thung chu tenara chuan I chanchin min han hrilte atia paulai chuan adara lo ti kang aka kapa chu mi hausa le thil ti thei takani thina ti chuan ke chu duat sual kholawin kalo sei liana tui ka chen la in ka duanga piang min lam sak tu tur tir ka ka nei boka high school thleng kazira chu zong chu ti chuan kapa chuan atopa engma nei nei talawa athi tamai boxia chu ta tang chuan politician pakhat hnuaya executive assistant in tun thlangin ka omta ni atia I hnavon lai chu nuami ti zong ani em te ulo ama po hi kaning lutuk paula chuan tenara mit taka enin chu ai tui om zok chu ka ngai ven me ka ni atia atu ka chuan tenara chuan paula chu ava phone le a meltha menon biak ka be sei renga tenar paula o chu apor mel le a tenara chuan be sei na tlema nei ve ta dewa tak tak mo
te reng mai tun zan chu khoi lai ya nge zan re turin min hruai don tenara chu anui hoka idu na hmuna pianga ani mayang chu Paris ko puya Maxim restaurant a ma se ikianga ko om theina ni don pot chuan khoi lai po poi ka tilo Paula chuan tenara chu abara khaile ta ma se tun tum chu enge mawangin a o hria chu nuama ti riau zanria chu Lacos bus 55th Street Manhattan a chuan an kil dun tange nge a an choi chung zong chuan tenara chuan Paula tang chuan amita la son hlei thei me ulo engwanga chu ti fakawa Paula zona wai thei nge ani maka ti ru hle ani a mel le apian zia lam chu ani lo ari ru le ami zia mak tak chu ani zo kina hria a chung ril nun zia pum mai chu finna le mani in rin tok nei na khata meichia a hmu to azonga mani in en kol zo beral ani ome thil chi sang sang soin an ti ti kwala chuta tang chuan Paula hria na zau zia le thuk zia tenara chuan a hra chiang deuh deuh ni na in hria a an ti ti top lama chuan tenara chuan idam chung nun engtia man ngei chak ber mel tha ti in zota chu zo na chu a chan main Paula chuan tenara chu hun takin han en te te a chuta thu nei na le thil ti theina ka du apiang nei thei tura thil ti theina nei ti na changa tenara chu anui var vara chu ti chu kan in ang chi ani chu me si engza che in nge ka chan dan ang che khan chang to che tenara chu aron thin rim le don tamaya thu soi reng reng la koi lovin ni om thiam na nge me chadang kalo hmu to zong zong a in i engtin mo tenara chuan vin ang reng tak hian min ti thin ur tak tak ange kasaviau turania atia katuai boi khongai thak te i satviau don chuan enga nge bol ina tuivot phirsi in chia dai mai lo tenara chu a thin rim tak zet to a kham tho khatta kal tura din hluai pa chuan lo ngai thu tak do su pa ngai ta ko kom che hi a tei tak tak lo ani hi a soi zo main Paula chuan ka ina em niang a lo ti wata tenara chuan a thu hria chu oi harati hial zo kani I ina mo ati he ho o pa ke viniwa pi ta tera ka nei lom chu ta chuan min wa tha don lom ni Paula chuan ati ya chu ta man mo takin choi top lama thil thu man ron chopo chu ei lovin an chuak ta da ya Paula pi ta tera chen na in chu changkang takania a chung te tu moi taka chei ania tenara chu a hoi kwal vel ruaya a chung nom zia le changkan zia chu makati letling hial zo kani chu in chu Paula nen po in choi riau na hria a chutia in chung chei bol dan makti taka a thlir lai chuan Paula chuan ron kowa local ro ka bedroom lam te hi ron en ve ta che bedroom chung po living room ang thawa chei ania tenara chuan hoi kwal pa hian aro pui hle mai ka hmu to zong zong a chuan beng chang su nakina kan la ti ti zok don nia ti in Paula chuan tenara thom no chu a phel sak tan ta a chu mi zana tang chuan zan ti dan in kom ta zia tenara chu Paula zona chuan a wai ne hle to ani tu khat chu Andrew chuan tenara chu azot ta ponga tu nai tang khan englai po hian ni khede var var maya me chelam pangwangem ni tenara chu abu deuh mata o alo tia ila thu tak via velo nei tu mem ka ngai to me ka ni Andrew chuan tenara chu han thlek zoka chu zong isil thuai tha ang atia tenara chuan Andrew ban chu mer sak waka ni e kala sil ma na atia chu mi tok zan lama chuan tenara le Paula chu an pahni chawin Paula chen na ina chuan anom don le a mer tha man deuh khan min sil to in ka hria a chu I hne na ka thu soi tur reng reng chu mei chadang hne na kala soi ngai lo thil chau ani tur ani iti kha o ni e du tak eng thil nge ni ta hei te hi mole nupui tan ka som chati hi Paula chu rei lo te han in ngai tu a chuta nui se chung hian tenara o ma chuan bein o tenar avaro pui em ve o atia tenara chuan Paula mi ta tak chuan enin chu oi ti na em ni ti na zota du tak in nei chu ka du lu tu ka lom ma se har sat na kan nei don ti hi ka hril hre kop mai che eng har sat na mo ka hril thin to che kha thil poi mo enga mati ka duwa thu nei na sang tak le thil ti theina na sa tak ka du du ti thei turin chung zong zong bul chu sumani
kan malam huna thim viau don si chuan engtin nge kan hlimang tenara chuan paula ko chuwon sakin engma har satna tura omlo kan sum don na za ve hi ka hminga omani sin meltra engtik ni ai mo chuan sum tam tok kala neyang chu mi huna chuan idu apiang chu ita ni mai ti in na hnema paulai chuan alu lo thinga te ulo I wan ruwa thu thui ni omti ka sia in pahni chanchin hi chu ka hre ve khop mai he company thang zel tur hi an ruwa hian a dang tlata lom chu ti lain tuna isum ai tam fe hi ka mamo asin iring thela ni chu ti in tenara chu han ngoi de wang wanga chu ta an ru nen chuan in mel sia tir chau ka du ani atita a atu ka chuan an pathum chuan chhun chuan ei hawa paula chu an nel omin angai nat om hle a an ru chuan angai na ngal thuai renga an ru chuan anaw te nara mei chekom thin te chu alo hre ve fowa anaw chu angai tu thin hle a ma se tuna mi hi chu adang lam zar mai mei che thluak tha le fing tak ngai tu am lo tak ni na sia a an choi lai chuan an ru chuan anaw chu han bu khom zawa te nara chuan I thlang fu e an ru na ti na bit meng chu alo hre thiam ve maya paula chuan an ru KIG nin ha tho mek ram le thei tam tak in tran pui hi in fak om hle in ka sia ro pui ka ti khop asin te naran engkim min lo hril to a atia ni e hetiang kan ti thei hi kan hlim khop asin hei ai zau zokin ma kan la la ang chu I soi om zia chu in company in ti lian don ti na em ni chu tiang lam ani lo ka soi om zia chu mi thiam zok ram nu fual te tran pui tur tir bel lam chung chang ani tenara chu rang takin alo in rol vata ti chuan sarkara contract lian tham helaya le a soi zo main an ru chu alo nuya tenara lain ado theilo ve khopa tenara la hi ado theilo ve khopa man hmo tur ani lo kan thil tumber hi len photangai tenar mi te tran pui hi tenara chuan paulai chu vaina a mel le a che zia tang chuan angai dan engma hriat lo chu mi tok chuan tenara chuan ava phone a hello meltra engtika nge karon lam don che are deu wang wang nu chuan du tak apoi ka ti hle mai tun zan chu ka man don lo tlat paulai chuan ron tia tenara chu tia paulai na be sei lo dewa ron chang chu a hril hai hle a enge thil dik lo a mem ni ai ka thian pa ron jina mutura ka kalangai tlat a thian pa mo tenara chu thik na ina khata ani tak chu male chu ti ani chuan nak tu zana o nilawe nak tu zan pok na man don lo thotan zan ni mai ro se tenara chuan phone chu ada a atua po chu ni se paulai chuan kar top chol man pui tur chu anei ta phot mai tenara ngai chu thachi alo anwal ngal roya thotan zan alo then chuan tenara le paulai chu zan rai turin an chuaka paulai chuan kar top chol ka man pui theilo che wangin poi ka ti hle mai du tak ka thian hlui ron zina ka va mulo ka lom mole atia tenara ngai tu an mi thla chuan paulai chen na in nuam le changkang tak chu a hmuwa chu in chu paulai chuan a hlo tang ngot chuan a lei thei ring lo tenara chuan tunge ni a atia paulai chuan min lo hra thiam la a min ka hril che arem lo tlat a mi chal lang tak ani sia in thupa du ta tani atia ani le I hmangayem paulai chuan tenara ku chu wanin onem zoi ra hian tenar nang chau hi ani ka hmangai chu nangma chau hi ati thop sata tenara chuan ani le chu pa chuan a hmangai che em tina zo ta topa paulai chu atim deuh hleka ma se o ti in a chang ta thowa chu vele tenara chuan adu apiang nei thei turin kong ka dapangai ta ani hi ka then thei mul si lo ti na in ngai tu a atuk jing ma tak dali le minute somnga paria ta chuan an romu tui lai chu telephone ral chuan aron ti hara Sweden lama tanga bedu che an oma khonga in lo ngak lok ta che rei lo te a chuan Swedish opoi mi tu emo hian kalom puya che Mr Kingsley Nobel Committee chuan physics subject a Nobel Prize dong turin komin hian an thlang che a nanotechnology ithil mu chwa thara wangin Nobel Prize mo anin biak zo chuan an ru chuan man hmo peleng in a thom hno ha sok soka a office chu a panding ngal chata
tenaran an officer an lu vele chuan an ru chuan a thu thar lom om hriat chu alo hril ngal vata tenara chuan a u chu kwa chung chungin nobel mo ro puili tuk an ru ro puili tuk ati chula ni e adik reng ani a chan chu tuna chuan tenara har sat na zong chu sut kianin om thei don ta minute nga hnu le kha chuan tenara chuan paulai chu va phone a nobel prize chungchang chu a hril ve a om zia sha thiam mai em du tak tuna chuan KIG in nobel prize adong ta min do tu tam tak kan nei pha don ani corporation lian tak tak le sarkar atangin contract lian pui in min ngak reng kan du a thu ani to mai ngoi tak ro mel tha paulai chuan chu avaro pui danglam ve du tak alo tia tenara chuan azo na pa ngai bok chu alo zot le a min nei du angem mel tha tenar thil dang zong a in nei che ka du alom tenara chuan biak phong chu ada a hlim lu tuk chu om ngai na she lo hial ani a u anru office a chuan avatlan lut thuaya anru nupui ka nei don avat ti chula anru chu aron hoi chuaka phur o zethian chu avalom om ve engtika nge niang alo ti vara kan la re lang chu thok tu zong te po kan som ve kang chu mi tu ka tenaran office avalu chuan anru chuan alo ngak reng to a in nei na hak chi thomno lo in bela engti zia kha thomno ka ha nge ni anru chu a then sanga inin nei hunatan ka lo in pwa cha lo ka ni hi kalom pui em si chewa atia anru kalome tenara chuan atia thu thar lom om chu adar chakhle a in nei na tur chu dan angala ro man fel lo ani wangle mi ni em po ala liam lo wangin tenara hne na chuan tu man engman soi lang lo ama ero chu an che zia le an nui mela chuan engemote te chu an threto ti a hriat maya chu min holama chuan tenara chu a u office a chuan avaluta anru nobel prize awang hian dor tu tam tak kan nei dona chu mai ba kha loman poisa fai engemaw zat anru chu alo in rol wata loman poisa kan don tur chuan mithiam tam jok Eritrea le Uganda rama kan tir belang alo tia tenara chuan muang ban char hian ma se he nobel awang hian kan company hi ti chang tuni tum tala niang chu nilom ni atia anru chuan alu thinga tenar he thing teng din chan ang nge hian ra theite pui zel hi ka hna ni atia tenara chuan lung ni lo zet hian a u chu rei fe ena I company ni miawa iti dan le anru atia a chua santa a thu tuk na ti fel rualin tenara chuan paula chu va phone du tak thil tu lenga mo chungchanga Washington a kakal dona mi ni amovel ka va thangang paulai chuan chai fiam chung hian sambuang sei samsen sei emo samdum sei chi lampang chu iwangai mel em lawang chu alo tia te nang le nang chau hia lom kha vela ka mangai chu alo tia paulai chuan keipo nang chau ka mangai che alo ti ve sapa chu mi tuk zinga chuan tenar Kingsley chu Pentagon Army Chief of Staff General Alan Bolton anen anin komta a General Bolton chuan I rot na ron siam tu athadon hle in ka sia he kan en chin na nei tura hian tunge min kai so yang ti kan lo soi ho lai mek alo ni le ngala alo tia in thil en chin tur hi micro nano technology kai noi thil ani le ngala ka u an ruan chu milam chungchanga chuan Nobel Prize adong nge a chu kan sia sin he en chin na nei hi apur em a dan anga engma phut nei mi alawa tanpui chawa do ni min du sakna kan lom tak zetani Mr Kingsley Nobel dong thei chin an thiam na ron tho du hi an tam te chiam lawania atia kongka chu in khar pui tha em ti ni om takin an en masate te a chuta hei hi thuruk top kho ka nia a hlo thin vai chuan kan ral thuam nei ta zinga poimo ber ani theyang he khovel siam dan ni phung hi molecular nanotechnology hian athunun thei dona tak nei thil bul tan na murte malthewa tanga tan ani dona tun thleng hian tuna chip kan nei ai te le zual siam tura kan hmalak na hi cross talk kan ti mai awangin kan la hlo thling thei ri lawa chu wangin tuna experiment kan bei tur hi a hlo thin vai chuan inven na chi le ral do na chi man ro thar ber le changkang ber siam chuan a konga min puina sadon ani atia tenara chuan he experiment a hian
til la om thleng theia om em lawang chumo ka u chunga thil thalo engma thleng lo se ka ti tak zetani atia general chuan chulam chulung kham du chu ang che aman ruwa tu lang zong zong kan ron thon vekang boruak chia laka inven na safe suit nen tin scientist pahni i u puitur kan ron tir bokang atia chuti chu malak phalna kan nei ti na malak phalna in nei e New York pana akir le lai chuan tenara chuan ariru in tuna chuan Andrew them min chi akabak ta atia Andrew chu office a chuan thu in Nobel Committee in lekhate rong chi sang sang a chei le lekha an ron thon I ron thlen hun ngak hlel takin kan lo thlir renge ti thuziak chu uluk takin lo thlir vela ariru ngai to ana mitha chuan Stockholm concert hall a lo om meka Kinkal 16 Gustav of Sweden in awa ta hlan tur chu dong turin do san lama pan meka hol chonga mi pui chu lomin an lo au dur dura kongka chu ron in hongin tenara chu aron luta Andrew hna chuan kanin bia ka ngai aron titola Andrew chuan a lekha bu chu da sonin animo tenar engchung changi anita tina lo zota tenara chuan thokan lawang wanga chuta US Army Weapon Department in experiment an bei meka KIG minga tanpui kalau tiama atia Andrew chuan engei lo tiama ti in angai na shed lo mel zetin alo zot ha an enchin na nei tur chuan thil vot tak manga ni phung nei thil zir chiana kai hnoya chu wangin I tanpui na an mamo em ani Andrew chuan alu thing nar nara ka theilawang chu thila chuan in rol ka tum lo ani tenar hetiang lam thil hi he KIG din chana ni lo Andrew sumdu wanglam kai hnoya ni lo ania hei hi chu US ven himna ta na thil poimo top kho kani kan sipai te ta na tangkai don lutuk he thili ti tur hi iram tan liaw liaw ani itlom ngai na lomman bei seimi alawa I tho sakna an mamo ani darkar khat zetan in thlem hnu chuan atopa chuan tenara chuan au Andrew chu min thei ta shama Andrew chuan ani lele ka pui po aniang chu amai ro chu tun tum chau hi kan hapa ngai atanga ka pen petek na ni ro se chu chui pomem tenar ti na zota tenara chu anui saka pome Andrew ka chuang tak meu che sin atia army technician pani te chuan KIG chu an ron thleng thuaya an hmalo lak to chin tlang pui chu Andrew chu an hrilfia ngal mola atira chuan Andrew chu phur vak lawa ma se chu project chungchang chu reifen han soitlan hnu chuan atui chho ve ta viawa chu project a an mutan lai ber chu asut kian thei vai chuan an tan ngei po hlotin na ro pui takani don ani darkar khat hnu chuan KIG hung chung gate kal tlangin army truck pakhat chu anung army car veng tu sipai phurten ron zuin KIG office bula chuan an ding ta a Andrew chu pona chuakin chu pol ron ho tu colonel chu alo vadong songa colonel chuan heile kan ron keng ta Mr Kingsley engtia ti zel tur nge ni ti in na zota lo hlang tha ula atu lang chu keinin kan lo boi pui to mayang Andrew chuan alo tia ya sar ti in colonel chuan truck bolading sipai pani hne na chuan lang tharu le film khur takin film khur thei to pin ka ti chu atia sipai pani chu truck chunga chuan lutin film khur tak hian thir bom rin omzet lian lo tak hi an ron zon chuaka minute khat nu chuan KIG mi le sa pani chuan thir bom cha zet chu Andrew en kol na hnuaya laboratory a chuan an zon lut ta Andrew chuan ka do kan chunga khan dim te in ngatru alo ti dam thlawama an han ngat zo chu thalutuk atia pakhat zok chuan keima pon ka zo za nang azan zan nen alo tia ari zia hre che ula chuan in oi lo zok khia lang ti in Andrew chuan a hrila makti zetin Andrew chuan en ha enga an ti rual thota Andrew chuan alu thing nar narin engma ania alo ti sana chemist expert pani Paris Stanford ale Harvey Walker chu project enchin na Andrew pui tura thanan nia chu enchin na be na hak nge ngai boruak thalo laka inven na thom hnorit zet chuan an lo induang fel diam to Andrew chuan ka thuam ka va in bel ve ange karei lawang atia
thom hnu dahna pindan lampan chuan corridor ah chuan a kal phei a kawngka chu han hawng a a chhungah chuan a lut ta a thom hnu dahna chuan boruak chelaka invian na thuam van sang lawn mi te hak ang space suit ang deuh lo awma a bulah chuan hmaikawr te tarmit chhah te pheikhawk special chi le kutkawr rit zet te chu a inrem tlar bawk a an ruan chung thuam inbelna pindan chhunga luh chuan tenara chu a lo awm reng tawh a u chu van neihna leh duh sakna a hlan duh tlat ani enkim pe ani tawh maw stanford a chu a bung hata ka in ringe a tia Andrew laboratory a lu le chuan stanford le worker a chuan an lo ngak reng tawh a an pathum chuan pindan chung chu boruak lu le chhuat theilo na turin uluk takin an tipuya an phur tlang hle a worker a pawh chuan keipo ka in ringe a lo ti ve a maikawr vuah te an hmaikawr te chu an vuah ta hlawma an rua chuan le i tan to angu miang a tia thir bom chhah chin chu an rua chuan film khur zet hian han honga a chhungah chuan bur te takte te paruk uluk taka thil nem chunga rem khawm le dai dan chu a lo awma film khur hle ang u heng ni phung nei thil pian zia kan zir tur te hi 0 degree hnuai fe 222 degree Fahrenheit a von that ania an rua chuan a tia an rua chuan dim te hian bur te pakhat chu la chuakin a china han her honga chu vele a ron rita sur sura a chung atanga khuron jam chuak chu tai dar ngalin chhumwar votina hme khong ang main room chung boruak chu a vot khong ngal veka ole a tha e an rua chuan a tia chuta tuna chuan kan ti le masak ber tur chu ti le masak ber amit chu ameng bial kok koka a thori soi soya a mel chu vur ang mai na var ta veka tong tum sate ma se aka tang chuan ri ron chuak theilo stanford le worker chuan an ro taksa chuata bok khup thur chu hlau em in an ena chuta worker chuan bur te chu a chin sok soka thirbom cha chuan da in a chin phui ngal thuaya stanford a thung chuan banga hme khep bomna chu man hmo taka panin a met ngala chu vele boruak chia pai chuak tu mai za lian pui chuan pindan chung boruak wat king vek to chu a chem piang tran ta a man hmo tak hian kongka chu an honga an ru chu an zon chuak ta a chu ti laia nga pindan a local mek te na ran thil om zia ron hmu chuan a chi ai mel hle a rang takin a ron tlan pheya a u chu zuk enin eng thil poi nge thleng ta a ti chula stanford a chuan to swal kan to khlau maya eng to swal nge tenara chu miang mai na au chiama eng thil nge ka u chunga in ti tak na thok tu dang te po chu an lo tlan khom hlama a thenin 911 phone watang u an tia tenara chuan chu tiang ti na hun kan nei lo ka kar pakhat hian phursela damdoi ni pan wat tiang u atia minison ni hnuwa chuan manhattan bial chunga st vincent hospital emergency ward a chuan an ro chu an mutta a doctor te chuan an vil ngal sok soka oxygen pek ngal wat ni in ripo khai ngal wat ani tenara chu mang ang takin a vei thuak thuaka doctor ho hne na chuan a that lo na lai oma piang en kol ngal thuai zel turin ka du chewani ti in ring to khian tuna tang nge hian ativin tuara doctor pakhat chuan Mr Kingsley pindan hi lo chua san to ta che ti na nge na tenara chuan ring to khian te ulo abula hian ka om reng don ti in anruwa ni ko shelawa mureng bul chu wa nain aban chu mer saka thota che anru tawro ka ti chu kan no mo che asin atia channa omlo tenara mita chuan mitu yatling pama I thale mai don alom lungai su khaviala doctor thiam berber kan pandon nia I thachuak le nge yang atia doctor pani lam chu hain kari an tur pindan ti ruak wala ni khata dar ka somni pali chung dam lo vil tur private nurse pani pathum tal daro tin khum chuang an ru ru ma hian da turin ka ngen bok chewa abula kariak don ani atia Mr Kingsley kan en diklai hi zo phot kan du tenara chuan lulul mel zet hian nga pindana kalo amang alati shama enru chu chong hnoi lama man mo takin an chuk thak puya chuta chuan atak sa chung lam en kol na khol chi sang sang
MRI le CT scan te ti in ati sen ten en chin boka chu mi zo chuan man ro chang kang zok PET scanning an ti le a en chin na chi sang sang an zo fil nuwa chuan en ru chu apin dana an nor lut le ta a doctor pathum lai nan vila tenara chu nga pin dana chuan chera thu in chanchin lo ngai changa ato pa chuan doctor pakhat chu en ru pin dana tang chuan lo chuaka tenara chu aron pana tenara chu a thutna tanga rang taka zuang thawin a tha chuak le thayang ti ro ti in alo zo chata doctor pakhat chuan kim deuh hlek chung hian Walter Reed Army Medical Center Washington a khol changkang le zwal hmanga uluk taka exam le anga yang ma se han soi da dotela bookings le be seina kan nei sang lo khop mai atia eng phiang sen ngei soi tak tenara chu aw tuara a tha chuak le tura ni ringot examination room a khan reilo te chawalo mala om chu doctor chuan tenara chu hanzil de watum zet na a amita mitui lo tling pia wa mu chuan angoi san ta zoka dam lo phur chi thlona chunga chuan tenara chu a u ni khoshalo moreng bula chuan a thua a thlo chung zong chuan a tha chwa le ngei tur thu chu a tong hria ni om zia zangin tenara chuan a shil mol mol renga doctor ho chuan i tha chuak le nge yang an ti chekha engdam doyemo ngai o le na turin kan pe yang chenga tunai mo ber chu chol hadam ri hi ani tenara chuan a u chu zukwa i Nobel Prize dong tura a hun taka Sweden kan thlen thei nan idam fel vathi angai ani atia atu ko tangani thum zet chu tenara chu doctor ho phalchin anga chuan an ru pin dana chuan atom deuh chot renga voi kha chu Walter Reed Army Hospital nga pin dana alo om lain en ru en kol tu zinga doctor pakhat chuan a ron pana tenara chuan enge an zel atha tia zo tum mek lai chuan doctor mela beidon na lo lang chu a muthuaya doctor chuan adin hmuna thalo hle ani adam chuak le thei ringot po hi awan nei kan ti an project en chin na mi boruak tui chia kha a enga po chu lo ni se tur la om taka ni nge yang atia ramdang atangin doctor thiam cha taila aso chuang lawang ka hria sual lo chuan kha tur kha ni u naw pa thuak timur a khoi chenwal ani tenara chu a ip choya ma se en kol dan anat na ang chi hi en kol dan om lo ni doctor chuan elsen rong kai lek lek hian Mr Kingsley he dam doina doctor thiam berber te po hian I unat na ang chi hi aming po an la phwa lo chuti lain nangin en kol dam chi ani le ni lo min zo tamo te ulo mai Kingsley poi ka ti tak zet adam chuak le ani po in apa ngai zan lawang tunma ang khan ril ru thei to lawang ti na shil ta dota tenara chu thinrim in seruin akuta hom ruwa amai te chu adang war papa doctor chuan I unaw pa po harto kha valut la va muta che ma se rei om su ang che atia tenara chuan a umut na pindana avalu chuan en ru chu alo menga tenara chu alo en howa ngai to na nei mel po apulo chuti lai tak chuan room chunga phone chu alo ria tenara chuan avala vata general board to na lo nia en ru chunga thil thleng khapoi ka ti tak meu nangzong chepa ka u chunga thil poi engma thleng lo tur khan min hril sia eng thil nge kal sualta ka hra thiam bik lo ma se ka tiama che tenara chuan biak phong chu ada ri bura a u o hria chuan ava hoi pheya khoya ka om an ro chuan ba de unuai hian a ron ti chuaka Walter Reed Hospital a enga tinge tunge dam lawa nangma mole an ru engwangin in experiment khoilaya thil kal sual pala om hlawa lom male ka vashelo tutiang engki ma fel vek to e anru lungai su thatak en kolini ang chu ka tiama che enru chuan mai mi thin san le maya tenara chuan khomamu a u anru chu atop na han en wanga chuta pindan chu chua san ta a damdoi nan omlai chuan paulain pangpar bor ron thona tenara chuan va phone atuma ma se a secretary chuan e taka paulai na ron phone che a kwa chua san ri don thu ron soya alo ho vele aron biang che atia chu mi hnu kar khat zet damdoi nan om hnu chuan
Andrew le ten ara chu New Year ka an kiel le ta a KID staff chung ko zinga Andrew to swal to chungchang chu an ti berani Andrew berin en kol thei to lo chuan an thona company chu akal zel theyangem mi ten kha to swal chungchang kha an lo hriat ve huna chuan company ming chu hliau pha ngei don sia ten ara chuan ril ro in he company hi khovela thingteng lian le ro pui thil ti thei bera ka siam thei don ta mel try chu amu manga po alaman pha ngai lo thil ka hlan mulang tuna tanga rei lo te a ti na ngai to a secretary chuan intercom atang chuan heta hian limousine driver tuwe monang ma muturin alo kala aron tia tenara chuan maktiri ro angreng tak chung hian ron lu tir ro atia uniform kim chang ne na induang software chu aron luta lekha ipia ron kengwa wa a tenar kings liai ni mo o he lekha ipi nang ma petura shil kania ti in lekha ip chu pe a chuang le ngal maya tenara chuan lekha ip chu han ena a then saka apona inzia ka tang chuan paula horop ti a shemai phur takin han honga a chunga lekha thon chu ti hian a chiar ta a kan du thu samangin thilakal tuang don talo du ber tuna hian mi pek thei ba kamamo miau sia ti chuan engkim kamamo ang min ti sak thei tu tur pasal ka nei don ta kamangai chia kamangai reng fawang che hei hi hria thiam har po iti hle ang ma se tuna ka thil ti hi kan pahnia ta na thil thazok turala ni ang tenara mel chu adang ngal veka lekha thon chu rei fe han thlir le a chuta chau mel ze thian bol hlo bo ma chuan a paita a athil ro mante a hlotin to te lul nen atlai lu hratani ole tuna tan chuan heti zong hilo ni le pot sela min lo ngai thlak sak tu te in zawa in hun man nuam le vek mai ule